ole ton ṭumah hian ensak ni kum daih tawh YouTube lamah in lo thlir fo to kawk va hai bung khat le bung hi na karon ti dawna a chhunzawm na pawh ron ti le thuai ani anga kawngai takin min lo thlir sak theuh turin kan ngen chewa a bula tanga to thlinga mi lawng thlak sak thei chuan kalawm ngutang ṭumah a zia hi han chhir masaila a masai na thu pui khi soifi a masaila kan pi le pu te hun lai chuan ral do rengin hun an manga khua an dina khothar an chuan kai po in tlang nuam deuh lai lu na khan tlem deuh ral laka himna an zong ram thina tun thlengin tlang a zel khua po ala omta ani chung hun laia ral lu khai theite mi huai sen pasal tha khotang in nga na thlak an ngai san zia chu thu hian kan soi fia zo kher om love ral lu khai to pasal tha chuan an tuala mankhur an laia ruwa sei tak kul rui thei pani chu khur khata an phuna chu ruwa in kara chuan thingphel hi rem fe in an kham le a chumi chunga chuan far tru manga an tuk va hailem pani ayatam an da nget fe in alulam che thei si in an phuara thi thot zong te chuan ain chuk tluar thina chu thil chu kawk va hai ani abula ina chuan pasal tha an cheng thi a hriat thei ngala in ti thei na lam nilavin ral lukhai to chin chuan ti ngei tura an ngaya manlai nuna chuan mi pafa ten an kot kaya kawk va hai phun ngei an tum thin chu tiang tur chuan rual el ranin hun bi an chiara an mang chho thin ani a thawnthu hi chu ka soi fia vak don lova nangma ngein uluk takin ilongai thladon nia mim kut tha chawhmalam ania chu zan thiang taka chuan zan lam ro puina seifa te hun bi hril tu chhor thlapui chuan herzol thang lura khua chu angai latok lekin a en nim rai maya herzol khua hi in zanu fa ni in poi ralin an run nuwa in din thar le ania an lal masa chu van thang urani in aboral to a tuna an lal hi pasal tha thang chu pa ni in lal nula ngur sang pui pasal ani si zol tlangwal huai sen tak ania anu pui lal nu ni ta hi poi ralin an mana huai sen takin ahan uma lusei tlangwal tlang ranami tene an han chan chuak ta ani thang lu ra hi ro rel thiam zet khomi pui hui khom thiam tak ania tin ral le sapui ma po ma ha huai chho chat zela chu chuan tlangwal ho huai sen na pek belin phur takin malam apan tir thin herzol khuwa hian mei thai anom nuala chung ho phei chu abu zem azen tir thei reng ani herzol patam tak hi poi ral dona an boral herzol tan annun an hlana pasal train an ti thei hluber chu an khotana nun pe in an ti ta kha ani kho in lungrual le nuam tak ania kumtin hian an pun bel zel ni hian alang hial ani chu zan thla eng zam rai noya chuan tlangwal pakhat hi ramlam atangin man mo fe in aron tlala herzol kot chua lungdo a chuan an ding chol hleka reiding man heklo man mo fe chuan khochung lam chu apana in lama po peng khotlai lovin lal in chu apan ding ngalwang wanga atho chu akachunga chuan aleng lo hial to a annar le ka chu arim hle mai lal tuala chuan reilo te tho an la lal sum hun lam chu apan ta leng len hun ani to a kholai po zandang zong ain are ngeng he ani lal sum hun atang chuan lalpa kalolu thengem pasal tha thangku nga mitir kanie la tholoi hloi chung chuan atia chu thu an han thiat meu chuan lal in chu nga mi ta chu an hoi phok le a lal nu ngur pui tuibur zumek po atop chata apasal thanglu ra chu an mel rala lal thanglu ra chu alo bu ngata chuta herzol lal nu chuan ole tlangwal lo loi lu to ati chuak wata chu o han chu tu herzol lal nu chu awan mel thak hera em a omol chuan dar lai ril hi a iang ni in a riat herzol lal le upate chuan tlangwal ron lut mek chu mei enga an lo thir thapa chuta lalpa chuan e koltela nirangin eng thu hla nge ni thangku nga chuan aron tir che
in ram chuak ni khan kalau hria sai tluang anu he tlangwal hi adang han non te khai vaibel han phop kak chung chuan atia ngur pui chuan haileng no hian zufang chu aron pes zata kolte chuan tlem han lem savin lom mel deuh hian lalnu chu athlir zoka chuta lalpa chu an mela upa ho chu a en kual le zoka ti hian atong chuak ta zuksi muala ria buk sa in kan hlo thling lea tuk in lam khan pasal tha thangkunga ram chuan vel chuan mei khu mu in kan chian ta ram ri lui bul maya khan chi pa samzial ho thanem fe kan muta kan thei to pin kan hnaya lu sei ram chunga ron tlalutin min ron hup antum ni in alang chu ram poi lal le lu sei lal ten anin chu awanga chu ram an ti tak ram zau le nuam fe ani chu ram wanga ron pong thar ni in pasal tha thangkunga chuan angaya I thu pek ngakin kan lo bi zui meka chu thu chu karon keng wangani tin heng poi ral nia kan hriat te hi khoni tangrual an ni in kan hria ati chuak ta her zolal thangluram hmel chu ain thlak chiang nge mai upa ho po an lo thum haka chuta thanglura chuan suaka pa wal upa thuamale pasal tha te han khom ngala tlangwal rualpo lo in ringro se kolte lam a hoile a tlangwal ti khan lo thu veri te ate zui zata tlang aupa thangria hi a famning ko suaka ania suaka pa ante thin chu rangfe hian a chuak zui ngal zata a man mo le chu ani lalina chuan chi se teng tura olen lai tlangwal tir dan tur an lo rel meka ruak dangin aron tlak buak le si sai ngur puipo amit meng abuai veta hle mai apasal her zolal pa hian apasal tha tele tlangwal rual ho chu ho atum le ngei don si pasal tharil ruzam doral le sarang ma azam ngai ho silava zaman hekin mahruai tu ni chu atum ber ani thin si muam da po thlinglawa chuan her zol pasal tha te anon lut khom ta trak mai le ro pui an rel don ta an tak hlom ngang mai pasal tha te an kim ta mo tia chuan her zolal pa chuan o an thiana aron tong chuak ta ole ka pasal tha te ram chuakin kan ramwal ron dai lu tu chi pa samzial ho an ron mua hei kolte hi pasal tha thangkungan aron tirwang wanga tuna hian sawi lui nar kina anom mek ani oma kan ramwal an ron dai thuilu tukma let angaya o tlanglal ngun do lian khian a pasal tha te aron tir aningat mai churam awanga kan boina hian a fan ril zel ani himo amaro chu seifa te tan daingul kan nia katol don hlek lo asan la che chu ngal rum hiania ka du ni enge in ngaihdan ni le tin thinrim rong kai lek chuan atia upa ho chu an ngoi thap mai upa denga pasal tha le ral rel thiam fe chu o ron thianin aron tong chuak ta lalpa thil thui tak ka thlirin ṭumah ma ron la tu te hi o tlanglal chau niloin ka hria sei kon le lung thu kon lal antel karing tlat a eng tia rem thu kan soi to emo ti na kalaya ron tlat hale ngemo an ni chule sa uilui an ron pel chuan kan ramwal chunga an ron tlalut ti na ania kalaya anatan riau mai ka thi tlangwal rualnen ramwal hum halnan kan che chuak mai turla ni kan tu lai hi an ron zia mai chu ani hi aron ki chuak veta pasal tha janhu na chuan ron tui ni ngal zatin tuna kan ram china an toa muan na man ani to lo kan thangku ngate hu ram chuak lo phei se chu min chimi man don zuk nia le lalpa tlangwal tampo kan ngai lawang sa uilui nar kina le zamuang khambula lo inzar pharila du thalin kan nuai thei nge yang aron ti meu chuan an thum ta haka tha an thitlang le ani upa ho zinga chuan upa denga ti lo chu an hul le hlom ani han dem ngotchi han ni lo lal van thanga hun lai khan ṭumni lai an ral rel aswala mi anin chan duaya kha thil kha ke pha a ngamit ang main an la chiang sia heti lai hian
her zol tlangwal ho po an boruak man thuain lalmual an ron pan khom ta chu zan thla eng zam rai noya chuan pasal tha thangkung a chuan anaw te zinga arin em upa sei fapa thang lena chu a thlir wanga he tlangwal zet hi zong a pian a thain a fu ke a rol rai maya narngul sang lam deuh om bor thafe le kong fekrat mit meng fia tak hi ania upa fa mual eng muphak mani se in chuan na le chapo na reng anei lova pasal tha thangkung a chuan thanga chengrang choi engza chi moni le koltea kan lo tir man ta chia kan chimi thei ring mewamo ti chuan an zot nun le a thang lian chuan ukung an than hem fe a ma se an mu hil ve don thowa kan chimi thei mai karing zaman nen hian an ral veng kan da that thei chuan an buk chunga an silai lak sak zet ila kil tin atangin kan changa kan hupto mai tur la ni an te chuak le a o tela chu a hriam hrai mai chu thi lai tak chuan an lam pan thom an hrezui nga la in ring fe chuan thom lo chuan lam hoi chuan an ral thuam an chelekta thing phenin an in ring hle mai thom aron mai zela ring hau lo zoi chuang lo chuan uthangkung keima kania zamana kanie aron ti chuaka thing phena pasal tha thangkung le thanglian chu an thodun hak mai zamana hi zamuang kham lama khan aliam sia engtiaron bat liam le chu nimo aron kalnai zela thanglian bula chuan aron thu veta pasal tha thangkung chuan han thlir zok pa chuan mana enge thilom zia thu hriat thar inei nge changfak chuan atia zamana chuan uthangkung poiral ho in bethom khu ka hria an hnunga ho khat atam zok an ani ome naktuk lama an ron fin don nin alanga an ron thok riple zong ani engtia ma han lak chi ngemo ni don le aron ti meu chuan thangkung a chuan thanglian a chu an mel ngal zoka a thove hak mai zaman la le thanglian a han mel pa chuan kan chu ram wang aningat mai kolte hi a thleng to nge yanga kan lal thu pek ingai chang phot teng u zan hu na le lalpa ron thok chuak vengat seo poi mongbal ho chu kan chimi mai tur hiania kan ngam love tina anilawa ngai changila kan ramchin an daiman kan lappe hlak don nia ati thop sata thangkungan thu a soizo chuan poi ral ho chu an thlir uluk hle hloma mi som nga rual vel an nia an hnunga ho khat an omle phei chuan an tam hleang le poi unauten chu ti za tlangwal rual an la nei chu mak an ti ve hle ani o tlang lalte sei kon le lung thu kon lalte in thurualin lu sei nor an ṭumah o tlang lal ngun do lian hian ama lu sei len lai khan lu sei pasal tha telaka akhua achana apa achan hial bok sei kon lal hi amak pa ani thunga amak pa hi lu sei lalte nora phuba laturin avasoma sei kon lal hian athurual pui lung thu kon alo som ve boka chung ho chuan lu sei lalte an nor don ta ani heng tlang chang lal pathum te hi lu sei nena remna sawi tanna khan an tel lo vek boka chet lak thiang ta viawa anin ngai ani tin o tlang khua hian hir zol nen ram in chu an nei meka chu ram kha ani alan dan maya chuan lu sei lal thang lura opchin tur hi ni in alanga sawi luira le lama o tlang khua in per anon tar vengot kha an boina bul ania tun tuma hian lung thukon le o tlang khua an ron masa lung thukon pasal tha halvung hi an hruai tu ber ani o tlang pasal tha chin rang atel ve boka poi unaw te jinga mingcher tak pani hanin kopta chu tlangwal ho po an phur khermai lu sei tlangwal lutam tak hona satam tak manturin an thok chuak mek ani sawi lui nar lama ria buk sualin an om meka an hruai tu ber pasal tha halvung hi palian tak nun rong fe ania athin arim to chuan eng man ruama alek khre hau lova achan that na tur
ani don phot chuan khua a mumeu thin lovani tin an lal hau siam hian lu sei khua tu azau lal hi athurol pui boka tuna po hian tu azau lal lian thu muwa che chuak an nia sa uiluya hian zan khat an riak anga tu azau an panang chuta chuan ngun thiawa hote an lo ngak don ani o tlang pasal tha chin tlang ero mi huai sen phim khur fe ania lu sei tlangwal te an ron len lai khan anaw deva achung ten ramlama an tlan pui man kha ania khang hun laya thile hliam te amit thla an cham renga lu sei tlangwal te chunga phubalak chak na chuan a cher hriama atur a chela huai sen na chuan malam apan tir thung chu zan thla eng zam rai noya chuan ral veng ngun thuma siamin anin chok don ani mei pui po chep lovin chel takin an ram muwa malam hun tur reng an don lo heti lai hian pasal tha thangku ngale anaw te chuan poi ral ho chu uluk fe in an thil thlaya an lal tele pasal tha ta chu lo thleng thuai se an til hle mai pasal tha thangku nga hi palian lam mit meng phim tak sam tha fe le pian tro fu zet mai hiania huai sen na in aken tel hlom ngai na nun pui mi ania abula ram chu ta hi tlangwal zong chak ani rol thar ani lai khan pasal tha thanglura tuna anlal nita ho hian poi ral an dowa tuna anlal nu nita hi an chan chuak ta ani khati laya poi ral do ho huai sen zia kha amit thla acham reng thin ani anaw te jinga hian upa seye fapa anlal boral ta van thanguran alaya minga thangliana asak hi aring tok hle maya pasal thazia dik tak apuin aria khoi kibapo a hruai zel mai chu ani thangliana chu lungpui lian fe sira chuan a thua taiwang bu a thut te reng ani ma na among le a hnung vel chu a thip le zak thina amai ro chu hanin son chu zuhan tummia lova a aya te jok te ma tlom atum hau lo rei fe a thut nu chuan chung taiwang ta chu an ha a khamta ani ma na an se pei ta lo thanglian a hian poi ral do ho che thin dan a hre chiang hle a an chu ram awanga chutia ron che chuak chu lo chimi bar adu hle mai ma se ral do na ala tel ngai ho lova pasal tha janu na te anga kot kaya kok wa hai han phun ve thei chu alung kham le du sam ber chu ani van lam an thlir wanga san lai ar khuan hun ani ti a hre theya pasal tha thangku ngaten hom an la nei lo awang chuan atom na nga ya ngai tuana komin a thu tari a chunglam ro puina chhor thlapui van sang lama alon chho lai vel chuan her azol lalmula tlangwal ding khom ho ma chuan an lal thanglura thang chu pa chu aron ding chuak ta tlangwal ho an ngoi thap tamai a hnunga chuan pasal tha zatnu na te upa de nga tele upa se te po an ding peu ala chuta lal chuan tlangwal ho ma chuan ti hian aron soita her zol wal rol te u chak poi hovin kan ram an ron dai ti thu kan lo hre thut maya ram chuak sathli an ni hau lo ti po pasal tha thangku ngaten an chian to a chu ram wanga ron thok chuak ni in an lang kan chakrama cheng te khian ral muangin min om tir an tum hau lo lu sei ram tana daingul kan ni na hi lan chua tir a hun to tak zet ale set hun khuwa thleng rakin han nor chho hi kan ti mak mo anita chu ram hi lu sei ta ania an ni reng bokang kan boram hum himnan tunge karwalin ke pen ve don tunge lu sei ram tan thok chuak ve don tia lal huai sen takin thu a soi meu chuan her zol wal rol ta chu an phu suau maya lu sei ram tana ke pen tur chuan an ho ta dur mai chuta han zom vele ngalin pasal tha zanhunan tlangwal ram mutur te an ron thleng anga abak zongin khuwa hi uluk takin kan veng thung don ani chi pa samzial hovin kan khuwa hi
an dai tur anilo ati chang faka her zolal chu a mel a zaomin a thu chu a su to ngai lawang ti a hriat theia upa se chuan thu han soi vele in tlangwal ho chu a fui phur ngang mai thing ser sata tollo puan nena ram mutur chuan anin pe ta at mai le pasal tha zan hu na chu tha eng nuaya chuan in zo fe hian a vei kual thau thawa tlangwal than hem fe a thlang chuak ta tlangwal tam zawk chuan an lal le pasal tha te han zui ve don lo ani kho chung lam hi upa sai le wal upa thuam te kuta a om don thung tlangwal rammu ta chu ral thuam le zanria fai akturin mani in lum an panta muam da po king lawa chuan lalmual anon moi ta pasal tha zan hu na chu thaeng nuaya chuan in zo fe hian a vei kual thau thawa tlangwal than hem fe a thlang chuak ta tlangwal tam zawk chuan an lal le pasal tha te an zui ve don lova kho chung lam hi upa se le wal upa thuama te kuta a om don thung tlangwal rammu tur ta chu ral thuam le zanria fai akturin mani in lum an panta muam da po ting lawa chuan lalmual anon moi le ta lalin chunga chuan herzol lalpa chuan a silai a hrufai sur sura lalnu ngur sang pui sayanu chuan a thlir wanga lalnu hian poi ral a hol le to a pasal hian chimi bar se adu le ani poi ral wanga an kho din mun kha a hil bik lo ani thanglura chuan abanglaya a chuan kite tunchu an lek kuala a hrufai tel ngala chuan kite hi tukli silai jinga te fel ran nalzet maile lek nuam em mai hi ania han kaw zong te hian ani sei thin ani silai man nuam em mai hi ania hol roka me bua phei chuan atluk a om lo hial ani a milulak chemchu lalnu chuan ai te puya akhung sakjana zanria faile sarep te vai hlo nen akhung kim hle mai thanglura chuan anupui chu han mel zok chuan upa sele nunate anam dona lalnu ini ti kha hreng la saya hei ka om lo chuan engkim I thiam to kha ti pa chuan ading luaya ngur pui chuan chan atum zuaya thang talo chuan tuibur azuk san tadaya athin lung rama zong angai to hle sia lalmuala tlangwal rual than hem fe nen chuan thing semual an panta ngwa maya tha a eng boka mei cher chu a hming chawin an chia an ram chung an chiang tlang boka an ke che asual hau lo kho chunga tlangwal ho chuan ral ven buk an lu alum hal sata ral rel holampo zu hrei holampo mu mai antum hau lo hian alang hial ani her zolal le pasal tha ho chuan thil kaldan chu an ngai to non trana poi ral nen in remna an nei nuwa an chet chuana masaber anita khomuan tu an ni angin ramtan khotan le lu seifa tan thei top an chua don ani zanlai ar khuan hun apel hle to ang tia chuan poi pasal tha rual khat chuan sawi lui anon kan tatlat maile ole tikhan bung khatna atopa bung ni na chhunzawm le thuai ani ang bung ni na zanlai ar khuan hun apel hle to ang tia chuan poi pasal tha rual khat chuan sawi lui anon kan tatlat maile uluk fe chuan thanglura chuan alo thira an vai chuan sal sari an ni pasal tha thangkung ate chuan an lo mu ve ri lo ni in a hria eng chu ti don ni mo ti in asuang tu na kom pa chuan asilai cheng chu nalote hian a kheu neu newa tuna poi ral ho ri ana hi sawi lui ral le lam mani se lu seiram chin ani phatlat her zolal le si zolal ten an lo sual chua to ram ani poi pasal tha te hian jing lama mei an khuk ba kha an la tikhule hau lova
tuk chuan an bol khan zan ria turan kep anima na an film khur ve le chuani chutia poi pasal tha hu a thireng lai chuan a sir lama thom a hreta rang fe chuan thlaeng hnuai chuan an thlir zoka pasal tha thangkunga chu film khur fe chuan aron tol hnai riau riawa poi pasal tha hu chu an thlir dun ta poi pasal thalam chuan tui an thiam kher mai pum hrut anon thlenga an film khurin thom an dim thiam le mai chu zan lam ro puina chhor thlaeng chu an hmang tangkai ve hle chu ani pum hrut an thlun zo nu chuan an kir le mai do nemo an ti lain kir rel talo chuan an in be khom ta sar loma changdang kanin ril ru hran an nei ti hriat hlia chuan an in nial ran ta a om reng ani zan lam hun tha an ve miau mai si rua po hi achanga lian fe hian achora angin ṭumah hun te ngaihdan po ai nang chuang lo poi pasal tha te chuan zan lama tru zau lampan chu an du hle ani lu sei ram china an om to nge sia lu sei lal te hian an phalna lova an ram chin dai ngot hi an du lo hle ti an hre na lo mu an om chuan buaina a chuak ngei don ti an hria ani lo bi reng tu an om ti la an hre hau si lova heti mek lai hian pasal tha thangkunga chuan chet lak dan tur alo ngai tu na sa hle a asilai chu alo hum ve renga an lam hoya ke anon se ngat zongin an nuam salo ngotang zamana po aron tol hnai tran ve ta tuiluang rin athup an rin awang chuan an in be chom ta pasal tha thangkunga chuan an in hial aningat mai kati kan lam hoya ke anon se zongin chengrang kan lek mai tur la ni in ring reng khan om rau in ring reng khan om ula zaman ria buka thangwal hoka han ko tharo khai thom ron di mang cheu ati khuka zaman ron tol thleng chi po chuan nialmi anilo ti a hria in rangfe in atol let ngal zata an ria buk sakna lam chu man mo fe chuan apan zui ve ngal zata poi ral a huatna azual nge mai thang lian chuan ukung zan hun tha hi an chu zel zongin kan tan a boi thlak don tlat mai a kolte kha tluang emanga kan lal hi aron tho chu a zongin an nuam salo hlom ngotang le an ti chuaka thangkunga chuan khung ho khu loin nial zo se kan lam an ron pan ani ngat chuan thel an thiang lawani o thanga nge ngai chuan atile a an ngoi dun ta poi ho ria bu ka tang chuan pasal tha ruang rau tak mai ti riat tak mai hi aron chuaka han hoi kual zakin aron aw ni hian a hriata thu tam phei chu a sei lo aniang chuta pum hrut ron thlung zo in hial mek ta chu an ngoi ta thapa chung mi pasari ta chuan engma sei zui to lovin an ria buk lam chu an pan phei ta aron aw tu chu an hlau le ani lo poin an za viau ani ta veang an ria buk chung an va thleng ta thu soi an nei ti chu an chevel atang chuan a hriat theia tuiluang ri abeng chen awang le anin hlat em awangin pasal tha thangkunga ta chuan engma an hre thei hau lo poi ral ho an le meu chuan an thodun hak thei hiala an thungoi dun le ta venga chuta thanglian chu a tho thara pasal tha thangkunga mel zok pa chuan ukung an pum hrut khu kazuk sa chat don ania ate zui zata pasal tha thangkunga chuan thanga nelove kan om ve ti hi hrelo sela a thazok rik kolte hian khuwa a thleng to nge yanga kan lal hovin anon thleng trep to ang ngakri lokang hiang ti in a khap ta zoka chu thil ni phung tur ani reng ani upa denga chuan ma ruaya zuksi mualam chu an pan tangwa ngwa mai khotana thingam lupu thingser sat wal rual chu zan thlaeng hnuaiah chuan pheikhai zang fe in mel malam omna chu an panta an ram chung ani boka an kal chak hle a pasal tha thangkunga te vinwat chu an du ani ni an pasal tha teram chuak chu poi ral tam fe nen chuan an lo in nuayang ti an hlawa ril ru man mo na akhat an ni renga pasal tha thangkunga te an ngai tu an chuan an kepen ati chaka
ngom hun tlang lo ngir khup na noya te chuan an tle lu hem to mai ani her zolal thang lura huai sen zia hi lu sei luaram china chuan hrelo fa an tam kher lawang thang chhuah pa pasal tha huai sen zet her zol op tu lo ni ta hi pasal tha thla kal zel ania mi then khat chuan veng tu anei ni hialin an sei thin lal meu rammuwa kalta chu zui tu po anga kher mai ama po chuan nuam lo ati deuh hiala chuti rualin khotana pen chhuah chu ati ngei turni in angai si lusei opchin rama chuan athang moi ngot angle boruak han in thlak thlenga chuan khuwa avar nai ti a hreta zuksi mual an thlen ma chuan reilote an han ding khomuang zoka vaibel po zungam to lo chuan an phim khur tran le to a chuta kolte chu ma an hruai tir ta an ria buk lam an pan don ta kolte hnunga chuan her zolal chu aron kal ngal vata phim khur tak chuan malam an pan ta kolte chuan khan thazet a hria mei cher thup ngai nen boilu tuk lo chuan ngo hnuaya chuan an lut le ta an thawm han hriat chhun te chu zan lama hram chi ho chu ani deuh maya luite an hnai ta ti chu a boruak atang chuan an man tana kolte chuan ma hruai zelin thingbula chuan a ding data chuta an hoi kual ruaya an ria buk an hnai hle to ti a hriat thei ta khuwar po an hnai ta hle mai war tiana chuan sawi lui an thleng man to nge yang chuti lai tak chuan in sum fe a khu khar thawm an theta an pan ta ngala kolte chuan rang tak chuan zabiak keima ni kan ni e ati ngal thuaya chuta man mo fe in ria buk lam chu an pan ta her zolal le upa denga chu an hoi kwal thuaka zabiak chu han be ngalin khoyang e pasal tha thangku ngate hu an oma inin hlatem ati zui zata zabiak chuan an upa ral khat takle lal le tlangwal te chu an thlir wanga ani po chu a thlamuan mel hle mai chuta arang fe a changalin zanlai ar khuan pel nu hret kha ania uthangku ngale thanglian ten mel malokal turan thli thaya sawi lui an ron kan ani ome zamana ron tlanin silai fung om zong nen an liam tha nangma ni lo ngak turin riabu ka hian minron tirta ani in thlen ma lo chuan tul top ani lo chuan chengrang autir antum ri lo lalle upate ro puilum ngai chang takle za thiam tak chuan athu chu an tlip vei thlapa her zolal po chu an khu vei khaka upa denga wanglai po aral khat tlangwal pathum hen ngat mai chu arum hut maya chuta ron tong chuak zatin thangku nga song nau tha haningat mai thanglian po hi a cher hriam hle don ni in alang lalpa enge ngaihdan ni le kan po ngal mai donim niang lal thu ngai chang tak chuan a hantia upatte nga song thukal dan le boruak hi aman chak hle sia tun din huna po hian zen rim a hreto aningat mai her zolal po chuan muan na chi ani to lo ti a hre chiang hle a tlangwal holam an mel zoka chumin hu chuan zabia ka chu han mel le chung chuan tlangwal thangku ngate omna chu i hriat chuan ma han hruaila izuk po thuayang umhiang kapasal tha te le tlangwal te thlaphangin an om tur ani hau lo ati chuaka chu o ngat zong thi sen tam tak luang tur a hril boka lu seilal te ta na daingul an ni na chu atakin an lan tir don ta ani atha hrui te chu mupui in siam thar le ang mai hi ania ral nena in pom chil tur chuan a milulak chem chu a hum le ta mi sang thinlunga rem thriat na chuan melma an hnai lain rem ruat dan tur a hai cham ngai lova chop chil tak point tran mun tha le din chan na tur adon thleng phathin kol te le zabia ka chuan ma an hruai ta thom an dim viawa chu an ti ngei tur po ani sia war tian boruak ani ta her zol mi sang te chuan huai sen na le ram ta na thi ngam lupu an ni na chu an pen puya chi pa sam zial ho nen chuan anin nai to kher mai
pasal tha thangkung chuan anaw te ho chu rem hrefe hian alo sem kual dan to a ria buka ho ron chuk nen an vain silai fungli an kolbaka muzuk feinen an zam hau lo an pasal tha te ho nga laya an mel ma te ron chet chua chu a hlau hle mai doi wang ni hau lovin lo nga ram an du wang ani kol te le her zol mi hrang te lo thlen hun an ngak hlel hle to maya var chian anita an mel malampo an ria buk tuala chuan an phu suau to a chu thi lai tak chuan an hnung lama thom chu an hreta zabiaka le koltian ma an ron thruaya upa denga le her zolalte an ron langka pasal tha thangkunga chu a thing bulbel ata chu ron ding chuakin upa denga telam chu apanta pasal tha thangkunga chuan lal hanmel chung chuan huai sen na thin lungle lomna in pol chuan lalpa min ron ho don anemo kan va phui sui don em poi ral ho so kan chimi thak angati nia aron ti vei khuka her zolal thanglur chuan ka pasal tha in ram chuak lawang thi awa hlau om em kan ram chunga mo tuna an om mek ti te u hir ngei ka du e malam pan sak na thin lung nen chuan atia chuti lai tak chuan upa deng liana phim khurna pian pui tlat chuan tlangwal ho an mela ring fia tak hian in ral thuam endikula in ring rangin minzui rau in thal thla donin zamna nen tin ngai suang cheu an ti zata lal thanglura le pasal tha thangkunga te ho chuan sa ui lui lam pan chuan ke an pena poi ho ria buk an mu theita pasal tha thangkunga chuan kalpa chuan lalpa song ho chau so an nilawania ni zana an thu sei zamanan alo ngai thla a an hnunga son ho khat an ombok ani ome ati chuaka chu vele herzol lal thanglura chu ading data a mela zamna le nungtol tumna mutur a ei lo tlangwal ho lam hanmel pa chuan kan mel ma te tamlam kan entur an nelwa eng ang mi po nei se an thi ve theya an che sual ve theiti kan threthin tur ani mani sahimnan sawa ral bei kan nelwa lu seiram tana bei kan ni ti hriat reng turani mel ma te hi kan let thum po nei se chaklo na lai le ti fu lo na nei ve tho an ni thin doi zep na hian zamna thinlung asiama chu zamna chuan chaklo na a thlen thin doi zep na thinlung pule tur chuan malama pen ve hau lo tur wei sen na thinlung malam pan zel du na kan nei phot chuan ne tu zok kan nereng to ane chang fia taka an ti chuan tlangwal ho chu an huai sen ta sot hian a hriata han sei zui ṭumah an om hau lo upa denga te ho chuan malam an panta pasal tha thangkung an ma a hruaya ma hruai tu thangkung a chu ading tata abula kal her zol lal po chu an ding ve tat mai mel malam chu silai kengin in ring fe chuan sa ui lui le lama chuan an lo ding vei far mai le an tam phian le ngala her zol lal chuan zam hau lo hian a silai lekin sa ui lui poi hovin pum hrut an ron thlun na chu apan tangal zata chuti lai chuan poi pasal tha chu ron aw tuarin ole tikhan bung khat na le bung ni na atopa bung thum na le bung li na ron chhunzawm le thoi aniang khoi takin ka channel hi le subscribe lo ni chon milo subscribe sak ve don nia ni man no mang tha ve ku le